September ni kumsang ni pathumania Bellevue Idaho a chuan 911 emergency de chuan zingkara koldongin Johnson chungko fanu kumsom paruka upa chuan an thenom te punin anule pate chu tu emo in silaya aka hlum thua soya thenom te chuan 911 an call sak aloni police te Johnson chungko chena in an thlan chuan Nuber Diane Johnson chu khoma silai ka hlum ti hria taka lolet nga thian hmuwa amutui lai ka hlum ne ngein an sia Paber Ellen Johnson po anupui mutna khum kianga chuan chhuata alolet ngat boka bualin lama shower chu alo lein her hoter ter boka Ellen chu ain bualai ka fu ani ti rin thiam thei turin a om zon omvel bualin banga chuan silaya kana khwar mu turom bokani mutpin dan chhuata chuan tual thana manruan ni ngei tur 264 caliber rifle chu alolet ngat boka an fanu kumsom paruko upa sara chuan silai puakri masaber chu amut pindan achanga asia thosoya rang taka thau chuakin anwa kawa chuti rualin silai chu avoi ni na tan apuak le te dura amangang le hlaw anu le pain aron chhon bok se lo chu ina changa tlan chuakin chenom te na atlan lu ta ni vandoi thlak takin sara hian poi khoi tu mel a hmu man lawa nu chui tu te chuan Johnson no pate mutna khum kyanga chuan chemte pahni chatak lawin rem hi an hmowa thisen akai bok se lo nen alawin rem felvei thlap bok nen nu chui tu te chuan angai na an shelo hleya chemte dang chu an fapa kumsom ni pani upa Matthew mutna pindana an hmul e boka Matthew hi college kalin mundanga aum lai ani an in an kal ngai lo wangin luruk da nu ma ti chiatna engma omlawa inchung bonglo le thil lu engma ruk chwa a ombok silo anim bulloka hian mi khwal lo ho thei turin inan siama chu ina nu chui tu ten lu chuan khuma tual thana silai scope an hmowa chu khwal book lo tu nu number chu kumsumli panga upa Mel Spiegel ni in heti hunlai hian khwal book hi a chwa sana tual thana silai po ata ngei ti an chian nuwa rinhal kai ber ani zui ta ni Sheriff Walt Fleming chuan deputy te chu khwalu le chhuana zong chakkal tlang theilo tura dang chat turin thuwa peya Spiegel hian chaka nei wangani ome hetia nu chuina an tho mop lai hian khwalbuk zona chuan bolhlo pai motor aron dinga bolhlo athiar lutman chep dia chuan deputy pakhat chuan a tho pui chu avin bolhlo chu chaka pai tir lo turin a shila chu bolhlo boma chuan an rin phak bak ai tam nu chuina konga pui thei tur alo omreng mai ni bolhlo boma chuan bedroom sen dang alo oma aip te ya chuan savun kut korte damdoi in an man chin kut korte baka 25 caliber silai mu te an hmuboka he silai mu hian tual thana silai amil lo nain tual thatu chuan poi khoina mun a chho san hmain chung thil te chu bolhlo boma apai ani nge yang rin helber Mel Spiegel hian guest house hi kumkhat chuang lo toin electrician ania Ellen le dain tenen po hian anin chian chovia waniome poi khoina mun an thlena changa dargare lo te ya nu chui tu te chuan Spiegel chu Boise Idaho a thlenna khwalina changa melza somnga la an chui chuak ta a Spiegel chuan poi khoina thlen wanga khwalina changa chuak thut ani lo thole kar tluana a chung le khate tlo kwala azin kwal thosoya ain lo changa insan chuak po ni lovin azin chuak mai chau ani thu baka a rifle chu ina chwa san donin a thom tho boma om thosai boka hei baka hian nu chui tu de beng ver tak mai soya nei boka nu chui tu den hena chuan Johnson Tefano kumsom paruko upa Sarai Belpa Bruna Santos chu enkhak zui apoi lau mai the ni ina soya hepa hi dan phalawa Idaho ral tlananga ronkal kumsom pakwa upani in zirna acho san towa damdoi rui chi man kholo chungchanga ai nam noi fo to boka nule pa te tan chuan an fanute ngai zo nga ta na an itlo pol tak turani
nu chui tu le chuan ni tampo lem lawa khan Ellen le Bruno Santos te chuan in hnial buaina an nei ti an hre chho le te zela Sarah chuan a chung te hna a thian te ina riak turanga in soin Bruno nen chuan hunan hmang dun ti an shele sia Ellen chu a thin ur hle maya anu pui Diane in du chepa Jim Vevol chu Bruno te na kalpuya asoma Jim chuan no pang mai mai an nia baka Santos ne na boina nei chu thil ti chi ani lawang ti in lo shila ma se Ellen chu a kalpui te thawani Ellen chuan thin rim setin Bruno Santos ne na chuan a fanu laka in thiar fi hlim tura shilin a fanu Sarah chu a shwai ho ngala hetia an thang hlan hian Diane le Alaizo nu chuan thil ti pain an boina chungchang chu an lo sei ve mal mala Alaizo nu yin Sarah le Santos te chu anin hmanga yem tia zo chuan Diane chuan anin hmangai ve hle ni chuan a hria thua soya Alaizo nu chuan anin hmangai tak tak ani chuan tharum manga po then ngot thei an ni lo thua shila Ellen chuan Santos te in an chua san ma chuan an fanu kumtling lo ani na chu tlo chanin pong swal thu boy an siam sak tur thuin a vauzuya enganga lian thami mo te thampu ni se thu boy a or shim shim chuan aron kalna Mexico lama thon let ani ngal don sia chu chu atan chuan abial nu nu le pa ta chachan tur chatak atling thei ti chu nu chui tu te ngai dan ani nu chui tu te chuan Bruno Santos chu thozo fia turin an la ngala atira chuan zo na a chang chadu hleya poi khona thlen hun om vela chuan ina a om thu soin anu point chutyang chuan a soi ve boka mase zona an zo thui deuh nuwa chuan angengin a chong chadu thlatlo nu chui tu te chuan poi khoina thlen na in chu chik le zwalin an han en fia ta chuan Sarai Bechita Santos chi chu an muta a Sarah hian rukin an ina luterin mi pat mei chatna an mangdun fo thin ti te an shele zela an chung committee lawa chuan lule chhuana shebel tu ber chu Santos ani ina rinhlel alakai tluang zelani ain dap phalna nen chuan an chena in dap ani veta tol thana thlen nia a thom hak le thu zo fia tura la kani nia a thuamin belte chu lepa uluk taka te sania akutin kara bolhlo omte asamzai te po la kani boka mase a thom no ate chuan Diane le Ellen te nu pa dine mu tura omlo baka crime scene apo adine mu tur om chuan silo wangin rinhlel li sa changa thai chiat ani tari ni nu chui tu de chuan Ellen le Diane te fanu Sarah chu chik ve shim shim chain an sheta a Sarah chuan depression anei wangin depression damdoi anti depressant a 80 te an hre chuaka heba ka hian anu nen anin kara chalo chin hlene ome an chung te chuan Sarah chu tlerol pa ngai ve mai ani thule anu le pa thina chuan in hnam hnoina anei an rin lo thu soima se alandana anu le pa thina chuan anuna ngong anei wakin a hriat lova chu mai baka anu le pa thinu hian mak tak taka chet anei ta fau mai a chian te nen in tihlim tura chhuate thoveng taka kutin siam tir te thomhno leya bazar vel te chu a sha chho ta hle maya nu le pa son hlim ani ti renga shat lavani an mi khwal thlena in chu ati fai ve china wangin a cha bi po akol ve thlapa in lo tu mel spiegel tan a in chung ati fai chin chuan selai chungchang po a shidon ti chu nu chui tu de chuan an shekara atira chik ve deuh tum ringot khan an chan chin le a dan te an hria chian hnu chuan makti riauna an nei ta a Sarah chu an ring hlel ani ta ber mai a chan po poi khoina thlen lai vela a thil hria ta soile crime scene a nu chui tu te thil mu chu a in mil thei tlat lovani Sarah Khan silai voi khat me pwari kha a chiang khan a soi khania arum kong khar po ain khar ni hin a soi boka mase arum chunga chuan Diane thisen le aluru ke them chen khat mu nia anu le parum le arum hi in epche omni hin arum kong khar hi a hong ngei ani mel le ani
ma se hei hi a thu soi in milo chawani wangin fin fiana ero atling lova serai chu poi khoi tu ani chem ti fiana tur dap khomin kong om chun nian ngai poi khoina thlen tuk chenom te ina atlan lu laya athom nu hak chu an lata a lepate sani chuan thomno a chuan thesen pakhat ma alo om lova ti chuan bolhlo boma backdrop sen dangan charte chu she chuakin chu backdrop chu leplama enfia le zain delta a chuti chung chuan backdrop chu tu tange ne reng tia serai chung ten zo chuan ani chuan serai ta ani thu an lo suyani examiner road angler chuan enlen na aya voizali zataliana enna proscopa backdrop en chuan makti deuh mai anei ta backdrop malama thesen pakhat po akai lo lain a hnung lama ero thesen te reuh te hi alo om nual maya to thatu khan backdrop chu a hmalam tur a hnung lama a ha ti na ni ya sera khan twal thana thlen lai khan backdrop chu a hange yem ti fiana angai le ta ni poi khoina thlen tu ka a thom nu hak t-shirt pola lazai le backdropa lazai te chu an han zia thlata a khol chatak mai scanning electron microscope mangin an han khai khin ta a chuta chia chuan backdrop le t-shirt a chuan chemical chi khat an muta a chu chemical chu me che makeup a an tel chin niin sera khan a t-shirt chunga khan backdrop chu a hangei ti a chiang ta ni kutkor chu endek zairel lein mithiam te chuan thil engpo kan khoi hian kan vuna tel oma wangin kan thil khoya chuan kan vun mom kan nu chhia china chuta chang chuan dna mu thei ani ta china ni ti inan soya mithiam te chuan kutkor chu letlingin chung lama dna kai chu ulok takin an han en dik ta a mi pakhat dna chau alo om chu dna chu tu dang ne lovin serai dna ni backdrop le savun kutkor baka damdoina an man chin kutkora te chuan silai ka chhuat che a azen khu a kai le kai lo enturin Chicago Laboratory Macron and Associates a chuan thonin ani chuan chung thil pathum backdrop savun kutkor le kutkor pakhata te chuan silai zen khu akai ti an fin fia thu aron soi vele ta a Sarah Mary Johnson chuan ama hring tu anule pa te chu a that ngei ti a chiang ta ani ma se nu chui tu te chuan zona an la nei chawa Sarah Khan anule pa aka phlumani si chuan engtin nge an chen umdena kal khan asama khan thi sen akai lo thei ti chuni he zona po hi reilawa chanin a thwa don October kum sang ne pathuma chuan Sarah Johnson chu anule pa that tuwa rin hlel thuwa chuan maniin kumtling to twal tha thu boy sem sakania Sarah ye man ani chungchang chu mi zong zong makti ania an khwa mai ni lo rampum huwa pa makti a hlowa kumsom paruk mi chau ani na chu mi puite ngai ven lo tir tu ani try la chuan prosecutor te chuan Sarah yin anule pa te athat ngei ti fiana chatok tak te chu phor chhuakin abel pa Bruno Santos chu stena kau ani boka Santos chuan Sarah chuan apa a hwa chin zia soi china innuam taka ama nen chawa chena dule dulote a zo chin ni na soya prosecutor te chuan Sarah hian abel pa ne na in chenai chuan anule pa te tha chu a thlang zo ka kumtling lo no pang cheril ru loputangang chu an life insurance manga abel pa ne na nuam sataka dam chung hun man thei an be se ani an ring ani Sarah Khan anin lwa tupa kha a chung te tlu turin azin don ti chiain azin vele silai lain anu te muthil hun a ngak rana an mu felta motia atwal thana manrua a backdrop chu adikling zong hain alu chu shower capin atwama kutkorbonin spigala silaya ruk chwa chuan anu tui taka amu hilai chu akap ta se amaya apain bualai chu rantan chuak ngalin ani po chu akap vele ta a anu le pa de chu meswal rwalin an that anga alan theinan chauka chimte pahni chu anu le pa khum kya nga chuan ada thlapa chilai chu room kong ka bula anu chhia bok ti chuan shower cap chu
ekina flashin he thil hi toilet a block awangin kar hnih hnuah a siam thatu ten an hmu chhuak nge ani bajo black kutkor pahnih te chu bolhlu bawma paya tichuan hlothon hmel takin an thinom tena chuan a lut ta ni Sarah Mary Johnson chu mi pahnih tha thu boya thiamlo chantir ni in first degree murder charge manga damchung voi hnih lungin tang tura achung thu relania parola chwa dil phalsak anelawa kumsom paruk mi lek ni in jela changa chuak thei ngai to lo turin tanina norliam ani ta ni